Video kan tih chhuah hmasak kha nimin piah mai niriat ni kha a ni a, ih tah khanin nia heti laia kan nunphung te khang kha tam tak ka rawn sawi a, chuan ih vawiin niah chuan nikua leh ni sawma thil thleng te kha kha sawi leh ila tha in ka hria a, report ang reng deuh ka rawn dah dawn a nih chu maw. Chuanin nikua atang khanin lo tan ta ila, nikua ah zing dar thum leh minute 15 velah khanin kan phone ah alert kha kan dawng leh a ni. Alert kan tih chu ral khel dar ang hi a ni ta a, mitin ten kan phone ah khanin i kha kha ring zet mai hi kan dawng vek a ni. Kan phone ah a rawn ri chhuak ta a, chu chu sorkar atanga hetia mipui te min inralrinna ral khel dar maw khatiang kha a ni a. Ah chuanin a hnu lawkah minute sawm sawm minute sawm 15 velah khanin i a rawn puak chhoh leh tan ta a. Chuan Niko zing ah chuanin i missiles kha 13 niin ka hria a chuanin drone pawh kha pali vel khami kha Iran atanga an rawn thlawh chhuah tir kha a ni. Mahse kha kha an lo intercept vek a, an intercept kan tih chuanin kha an bomb rawn thawn chhuah a kha lei a rawn thlen a, pawi a rawn khawih hmain van theng rengah van sangah khanin an lo han ti puak thin a ni maw. Chu chu nia, i a hman hmania ka sawiah pawh khanin ral atanga kan lo hriat ang em em a hlauhawm chu a ni love kan tha e ka rawn ti a. Kha kha tam tak khanin, tam tak chuin ni kher lo anga marawh chu mi thenkhat khanin va intih huai over na emaw hlauh tur hre lo eng bawm te chu a hlauhawm alawm. Hei eng nge hlauh tur tih kha hre lo tur zawkah khanin mi kha in ngai a, in ngaihdanah kha chuanin a dik lohna pakhat mah awm lo kha kha chu ka pawmpui lutuk che u. Amaherawh chu a hlauhawm lo ve ka rawn tihna chhan a chu tun ang laiah technology a tha a, system a tha a, ram a changkang a maw? Ram changkangah chuan hmanraw tha tak tak kha an nei a ni. Kha khanin ih hetah ram dang atanga rawn attack tur maw bomb an rawn thawn chhuak a rawn attack tura kha lo man zung zung theihna kha an nei a, khawiah nge a rawn kal, eng nge an rawn tum, khawi hmun nge an rawn tum tih kha an lo man chat chat thei a ni. Khami ni avang khanin ih defence atan maw mahni lo invenhimna atan khanin hetah kan awmna atang khanin sipai te khanin bomb lo han ti puak tura kha lei a rawn thlen hma a van theng renga bomb lo han ti puak tura kha an han thawn chhuak ta thin a ni. Chuan kha khanin ih kan awmna lei a rawn thlen hmain van van boruak sangah a han ti puak ta a. Mahse nia bomb te chu a hnathawh a na em em a, chu van sangah kan hmuh phakah pawh ni lo an han tih pawh a pawh kha a ri dum dum kan hre pha a tin lei te a rawn nghawr a. Chuti khawp chuanin a nghawng a nasa a nia lei chu rawn thleng se tih chhiat chu a ngah ngawt ang. Khatiang kha a nia ih hlauhawm lo ve kan han tihna ki a kha maw va intih Over huai ang chi ni lovin tun ang laiah i ram a changkang a, ramin thil tha a nei a, a hman dan an thiam a, a system kha a tha lutuk avang khan mipuite tan khan lo chi ai teh vak khan awmzia a awm lo. Lo chi ai vak ai chuan i sorkar ina inchhung hi maw awm tur an tih a lo awm him mai a kha kan tan chuanin a thlamuan thlak zawk a nih chu. Chumi zawka chu a hlauhawm lo e ka rawn tihna ki kha a ni ta a ni. Chuan chu chu zing nikua zing dar thum leh a chanve a thil thleng chu lo ni ta a. Tichuanin i kan han tho a, engkim kha a pangaiin a kal leh nghal vek a. Umm amaherawh chu khawlai te a thawl em em a, maw motor tlan i te a thawl em em mi teiva kan tam lo a chhan chu Sorkar office te leh private sector tam tak te pawh ih remote work kha hei in lam atanga hnathawh ang office kal lo khanin an la a tam zawk an la ti a ni maw tlem te chauh sawma pakhat vel office an kal ang tih ang vel chauh kha a ni ta a chuvang chuan khawlai te pawh kha a la thawl em em a nih chu chuanin ih keipawh sawtah dar sawm pakhatah waste bay ah daih ka awmna atanga darkar chanve vel a hla ah khatah khanin Ih hna pakhat ka nei a, ka va kal a, ka va ti lawp lawp a tikhan ka haw leh mai a tichuanin thlamuang deuh khanin kan han awm leh phawt a, ih dar hniah khanin ih kha ral khel dar bawk a kha alert kha kan phone ah a rawn ri leh ta a ni, a va han nin awm tawh em em ve kan tia ih ning eng ang mah ila ning lo eng ang mah ila kha kha chu thil nih dan kha a ni tawh hrim hrim a, eh chuanin. Chumi tumah erawh chuan a tam khawp mai. Missiles kha. Missile te pawh an ti ta, missiles kha 70 ngawt kha an rawn thawn chhuak a ni Qatar rawn attack tur khan chuanin drone pawh kha paruk missiles 70 leh drone paruk kha an rawn thawn chhuak a chu pawh chu a vaiin an lo intercept fel leh thlap a vansangah khan maw. Keimahni awmna chu a rawn thleng chuang lo. Mahsengin hei Iran hianin ama thenawm ramte hi a bei nasa ta lutuk a, an tuar nasa em em tawh a. Hei erawh hi chu a ninawm em em a, a hnehawm a. Tin, a ram thenawm hemi Arab countries, GCC countries kan tih te hianin ih enge ni an ning ve tawh a, chuan hei meeting te pawh an nei a, engtiangin nge hma kan lak ang tih kha a ni. Chuanin khatah khanin enge Qatar ah khan I keini thlamuang taka kan lo awm kan tihna chhan a chu khami an system leh enge an technology san mai piah lamah khanin ram hruaitute ah mipui hian rinna kan nghat nasa em em a ni. A chhan chu i ram mipuite an hmangaih a, tin anmahni an ram mi Qatari ah te an hmangaih ang bawk hianin keimahni ho umm Residents te ti mai ang maw? Pawn ram pawn atanga helaia hnathawk a kal khawm ram, khawvel ram zawng zawng atangin tah hian kan kal khawm a ni maw? USA atanga hetah Bangladesh thlengin maw? Mizoram te pawh a nia, Nepal te pawh a nia, Myanmar te pawh a ni ta a maw? Chu khawvel ram hrang hrang atanga hnathawk a kal khawm te kan ni. Anmahni Qatari mi leh sa chu tlem khang tiang zawng zawng pawh kha Min ngaihtuah em em a, min care vek a maw? I chuvang chuanin ram hruaitute ah rinna kan nghat a, tin an thu lak danah entir nan i tunah hianin an rawn beih nasat ngaihtuah chuan indona a lut ve thei reng tawh kha an ni maw? An rawn cho tawh ang type hi a ni tawh a ni. He indona ah hian in tel ve a ngai, in rawn tel ve loh chuan tih ang type hi a ni tawh a ni. Mahsengin i ngun takin i enge ni diplomatic deuhin thil an la ngaihtuah zel a, he indonah hian kan tel a kan inhnuh luh chuan nakinah keimahni tan a la pawi ang a, consequences kan face tura hi a la awm dawn a ni. Mahse chu chu kan duh lova an tih chuan chu ai chuanin ram mipuite himna keini chuan kan duh a, i Kan ram hi kan kan ram lo ven him erawh hi chu kan tih tur a ni maw? Khatiang ang khanin nghet takin ram mipuite tan i an ding a, theihtawpin hma an la a mutmu puah tawh pawh tawh lovin tiang khanin mipuite chutah chuan kan thla a muang a ni maw? Chuanin hei kan tuna ah indona karah entirna Qatar te chu indona ah khan va tel lo mah ila, A tuartu kha kan ni tho a ni. Thil tam tak a khaih lak a, economy in a tuar nasa em em dawn bawk a, a tuartu kha kan ni. Mahse langin i khati chung pawh khan engati nge kan la thlamuan tlat, kan kan rilru a thlamuang a maw? Ram dang chhungte leh thiantena min ngaihsak ang em, min lo ngaihtuah ang em em hi kan nih lohna chhan kan tih chuanin chu Kan ram roreltute kan hre chiang a, Qatari hi mi tha lutuk an nia. A hrim hrimin hemi GCC countries kan tih Arab countries hi chu Iran tih loh hi chu Muslim te hi rilru tha lutuk an ni maw? Mi pawi an sawi mai mai lo va. Anmahni hi hei an ngil nei kan ti dawn nge i an khain em em ta, amaherawh chu hei ramri va pel a thil va tih ang chin tawh ah erawh hi chuanin an ti thei thak lovang. Mimal ang pawhin a nia, entir nan i anmahni khanin an boundary maw i kha kha an hre chiang a, amaherawh chu chutih rual chuan hnam hrang hrang awmkhawm kan ni a, chuvang chuanin rules and regulation fel tak A rama cheng ten kan zawm tur a hi awm a ni maw? Chuvang chuanin i a enkawltu ram hruaitu te an that a, an fel a, eng ang mi pawh ni ila tha taka min enkawl chuan a nuam mai. Tin, Qatar te chu khawvel ram zawng zawngah i ram ral muang ber kan tih ang kha an nia. I a ral muan zia chu ruk ruk te, tual thah mai mai te, I thil bo te hi a awm lo. Entir ang kan phone hi sawtah pawnah va kal ila va charge mah ila tikhanin bathroom ah te pawh va kalsan mai ila tuman an khawih lo ang. Khatiang ang khawpa hmun him leh hmun ralmuang a ni a, a peaceful tawp a ni. I hei hi nia helai awm nuam ka ti em em na chhan a hi chu. A hmain Europe ah te pawh offer ka lo dawng tawh a hnathawk turin maw mahsengin kei chu hei ka thinlung hi hetah hianin a hmin thlap khatiang kha ania aw Mizoram te chu ok ngai ve teh reng mai ih mahsengin keimah ka khawsakna atan leh ah enge va hausa lem lo mah ila maw. Mahni ina hna kan thawh theih chhung chu hreawm tak hi chuanin kan ka indah bik lo va, aah in in te pawh pangngai tak kan luah ve ka luah ve thei a, kha kha ka tan chuanin a tawk mai a, ka ih thla a muang a, nun a hahdam a, ih tah chuanin ih nun kha a hlim mai ta, khatiang kha nia. Muslim ram a nih avanga va sual ta viau tur leh va khirh firfiak a inngaih te hi eng nge ni kan hriat kan hriat tlem vang mai mai a nia. Chu chu kan sawi peng lawk a nih chu. Chuan vawiin hi ih ni sawm a ni a, zing atang khanin ih a la reh vang vang a, vawiinah chuanin min attack dawn lo aniang a, min rawn bawm dawn lo aniang a, ka lo tih rilruk mek laiin dar hnih ah khan Ralkhel dar phone ah a rawn ri leh a, umm chuanin a hnu minute sawmah ih a rawn ri leh eh bomb a rawn ri leh ta a ni. Mahse chu pawh chu khitah Vansangah an lo ti puak daih aw. Kha kha ni a hlauhawm lo e ka tihna ka tihna zawn zawka chu maw kha kha min lo hriatthiam sak ula pawngpawva intih huai a hlauh tur hre lo leh hei At huai kan tih ang te leh insawi theihna lam a ni lo. Hei hi tunah chuan dik tak chuanin hei ih eng nge ni covid kan han tawng a, ih covid an zia awm chho a, nunphung a rawn pangngai chho a, mahse la pangngai si lo maw? Covid in a min la chiah piah tho si, harsatna tam tak la la lan chiam ve tho bawk si. Mahse ni nunphung pangngai a kan neih tawh ang chi new normal kan ti a, khatiang deuh kha nia. Umm. Eng nge ni, a hlauhawm lo chu a ni hran lo va, ih kan la fimkhur reng tho a. Mahse hei hi hei nunphung pangaiah hianin a bet chho tan ringawt mai a ni. Hei hi chu eng nge a chhan ka hre lo a, ih va in over thinking kan ti a, thil va ngaihtuah vak vak a, a tul lo zawng zawng ngaihtuah a, va dawn thui lutuk avanga mahni intih hah a, maw rilru buai mang ang reng reng a awm ai chuan. Engmah kha khanin va ngaihtuah vak vak a, va chi ai chiam khanin thil danglam a thlen dawn lo a, himna min pe dawn bawk hek lo a, chu ai chuanin a him chin a awm a, thlamuang taka ih kan aiawh a roreltu te, kan tana hma la tu te rin thiam a maw, mahni awm hahdam mai kha a lo hahdam mai a, ih kha kha ka rawn sawi tum zawk a ni. Aw chu chu in lo hriat thiam ka ring bawk a, ka beisei bawk a ni. Tichuanin kan theih angin ti hian kan rawn update zel anga ka tum ka theih chuan ih zan inah eng nge thil thleng te, naktuk zingah eng nge thil thleng te, naktukah hun ka neih theih chuan ih a tam theih ang ka rawn dah zel dawn nia maw. Hetah ih eng nge ni journalist te, reporter te anga thil kim chang lutuk rawn deliver rawn rawn Ah, rawn puang turah kha chuanin min lo ngai lo ula, chhan chu hei inchhungah kan tawm a, kan nitina kan thil tawn ang te, engtik hunah nge min rawn bawm a, engzat nge bawm an rawn tirh chhuah, a rualin engzat nge an rawn tirh tirh chhuah a, engzat nge ih vansangah an lo tih puah tih te kha tikhanin ka rawn share ve mai mai anga, min lo ngaihthlak sak ve zel anga maw, chuanin Qatar a Mizo awm te reng reng hi. I kan ngaihtuah awm lohna chhan a chu mahni duhthu a khatiang anga heti laia kal tawng a kha i eng nge ni document fel lo passport mumal lo a kal kha tumah kan awm lo a maw tute pawh hi helaiah hian dan ang thlap a kal kan ni a chuvang chuanin min la lut tute ah sponsor min pe tute khang khanin kan aiawhin hetah responsibility lak ngai ang kha chu an la vek dawn a chuvang chuan a Mizo society ang pawh khan kan ding chuang lo va hetah hi chuanin ih a inngaina zual hi ti hian kan inhmukhawm thin a thil te kan inhriat thin a kan sawi ho thin a chu chu ni mai va hmuh ngai miah loh an awm ve a ni tih kan hriat loh te pawh kha an awm tho chu chu ah Mizo bulah an rawn khawsa duh lo a an va sual ta viau e tihna pawh kha a ni chuang lo a helaiah chuan Mizo leh Mizo pawh privacy kan inzah sak a maw. Mihring duhthlanna kan inzahsak a, tumah hi kan va in kan va insawi chhe lo, va insawi chhe hman pawh kan awm lo, mahni hnaah kan buai vek. Chuvang chuanin. Eng emaw hun remchang hun awl zeuh kan nei a, inhmukhawm tham kan lo awm chuan kan inhmukhawm a ni mai. Chutiang a nih loh chuanin mahni hnaah kan buai kan thawk mawp mawp vek mai a ni. Chuan nakinah remchang ang zelin tikhanin Mizo dang awm ve te pawh maw eng ang nge an experience te khatiang kha sawi ho pui ka lo tum zel ang a, ih a tam thei ang ka rawn update zel dawn nia, min lo thlir sak leh zel dawn nia, min lo thlir sak thin tu te subscriber te new subscriber te in za vaia chungah ka lawm em em a, a tam thei ang ber inhmuh kan tum dawn nia aw.